Voin hi August ni riat sang hi le som ni pakhat ania Ring nun lam tluang project thu cha lo ngai thatu te la le so Krista mingin chibai ka buk chewa voin pathian ni po phim khur tak him tak le lim taka ama pol na hun na ta na in lo mang theina turin du sakna ka hlana chu tukin hian a o hretu ti thupuya mangin pathian thu kan ngai thadon ani pathian thu thiang ni milo ngai thlangu chanchin tha johana zia bung som chang som ni pasari le som ni pariat ka beram ten ka on thachin ke point an ni chu ka ria an ni chuan mi zui thin an ne na chatuana nun na ka pe a kum khua in an boral lovanga tuman ka kuta ta min chu hek lovang athu kan siar te dal pan mal min som ro se amen a o she tunun hi ring tunun ayan thil poimo ber te jinga pakhatani in kan ringa ama green om taka kan zui thei nan te har satna le mang an nakara po ama kan chel tak thei na tur da tan te a o she tu ni poimo em maya ama ro chu ke mani nun che wi lo in sia ila ring tu in ti si chandam to in ti si hian a o shemi alo hian kan nun te kan lo mangem ti te point zo tai la an sei to thina pandemic wangin kausan ho activity po nei hlei thei lowin kan oma kumni don mai in kho khir na noya kan om ta a chu wangin kan tharau lam nun te po nu fualem ni o ti te chungchang te po kan sei to a tun ang hunak kausan re vung hun lai te hlei hian pathian o hretu ni hi apoi mo le zuala achana chu keimani rin na tingeta ti chak turin kausanin activity nei to si lawa chulai ka ra chuan ya o selawa kan nun hi kan mangani chuan kan ring tununa nget takadina hardona ama chel tat tu ni hardon chuwang chuan a o hretu kan ni theina tur chuan enge kan ti mak mo ngai ti lai kha ma sainin soi ma sadon tai la an sei thina trong trai nei pathian ne na kan du le kan ma mo te kan thlen na pathian kan biak po na nia athu kan ngai thak te athu kan siar te hi kan ne na pathian in thu soi let na thungani a o hretu ni thei tur khophian pathian thu hi kan chiar thinem kan ngai thla thinem ti te po ma ni lo in zo tai la a o hi kan riat lo na lo rei to mấy lâu mò thì tế bộ lâu in zo tai la cho tí ni chuan kan bul tran thar that le na tung chiang sa chu bible chiar pathian thu ngai thak kani kan van ne ring tu te tun hu na tiang hun har sakara po whatsapp te social media chiar tur sang pathian thu tak minan share chura YouTube lama te WhatsApp audio ten pathian thu ngai thak tur tak achok chur boka chumi pia lama te na dik lo thei lo bible rin tlak na tuk rin chan tur kan nei chau boka chuwang chon o hre tur hian man ruwa chu kan nei ti chiang reng ama ro chu man ruwa chu nei ringot mai la kan man tang khai si lo chuan om engma lo mai lo ni don lâu này tôi in từ thọ te chém còi te ama mo rong man ruan này mà sẽ là chú man ruan này chú lâu ti phải na atan man si lâu chuan kum lâu về à thian ten an thora an seng huna khan ani tan chuan seng tur kha om mang lavin him khan alo bom ral ma yang ti kha lom chu wang chuan ke ni po a o hre tur hian man ruwa chu kan nei thate meu mai ama ro chu man ro kan nei that em te mang tang kai tu chu kan ni em ti kha tun huna hian lo in zo ti la kan lap mang tang kai lo mo kan lo mang tang kai to lo em oni po in
vo in atang chuan atharin a o hre tura kan ti ve tur hi a o ngai thatu kan ni ma saka ngai a o kan ngai thlak the tur chuan kan ti ve ma sak tur kan soi to ka bible chiar te pathian thu ngai thlak le pathian thu chiar khang kha kan lo tun hun ai kan lo chun zom reng ngai ami mal angte a kau sat angte po kan lo chun zom ngai chu ti ni lo chuan pandemic hin eng chen nge min o don po kan thelawa pandemic ka kian me chuan christian ming pu si rin na dingam si lo hi kan ther fur ma eng ti lom do ni ta chu wang chuan vo in ni alarin om trang te alarin om fan te la ti sham te la ti chal te anni nung kan zui zel theina turi anni ning zuirin om taka Krista ta na kan din zel theina tur chuan a o hre tu hi kan ni poimo khop mai tin la ti sham la ti chal la pen fan thri te kan ni ani pon kha kan nun kan rin na kan chel tak me ka khan nget taka kan din zom zel theina tur chuan o hre tu kha kan ni poimo har sat na mang an na kan to huna a o kan hre lo chuan beidon nai min ne thoi don kan nim le lom na a o kan hre lo chuan khovelin min ne le thoi don chu wang chuan eng huna po a o hre tu ni hi chu a hlu ti hria ila a o kan hria theina tur chuan ma ni hi kan lo in buat cheya kan thinlung kong khar kan lo hona a o ngai thatura bible kan chiara pathian thu midang in an share kan chiarte apoimo em ani ti lai kha atharin tukin hian hrenon le ila nichina kan bible chang chiara kha ka beram ten ka on thi ke point an ni chu ko hria an ni chon mi zui thina tia a o hre tu chon ama an zui thi ti kha chingal ni chu wang chon ring turin om tak kan ni theina tur chon o hre tu kan ni ma saka poimo ta o hre tu kan ni phot chon ama kan zui don ti kha ching len hal ta ni chu an ne na chatuan nun na ka pe a kum khoin an boral lawanga tu mon ka kutu ta min chu hek lawanga ti chatuan nun na min pe to a apoi mo per la chu sing na chon chatuan nai nun na min hi pe kin om to ma ila he kan dam chu nen la lau le thei la pen bo san le thei ni wang hen chan dam mek nun van ram pana kong zo mek ang kan ni wangin tu man ka kutu ta mi chu sak to hek lawang ati la hi a hlu lai le zol chu ni ngat tinge kan ti chon he kan dam chu hen o hre tu kan ni chon kan pen bo san lawang a o kan hret lo wang te a o kan ngei thak lo wang te a o kan ngei tha wang te hian lom kan lo pen a kan lo bo le thin kan lo lat san le thin chu wang chon o hre tu ni thei zel turin tu ki na chang chon atharin kan thinlung kong khar te hongela a thu soi ngai thla turin bible chiar le pathian thu ngei thak te pathian thu chiar te e warila chu tianga kan rin na nun so nge tura kan nun hi kan in buat se zela a o hre tu kan ni zel theina turin lalpana thu kan soite kan zatan mal min som ro se amen